Malsawmna dai fim thlirtute in vaiin chibai ka buk a che u. Ni sawm tawngtaina kal mek a tawp ber dawttu kan thleng ta. A van lawmawm tak em, he ni sawm tawngtaina kan tel thei hi Lalpa malsawmna liau liau a ni. Ama malsawmna liau liau a ni. Tun tuma kan thupui tur chu sakawlh chhinchhiahna leh tawngtaina tih a ni dawn a ni. Thupuan bung 19 chang khat atanga chang nga ka rawn chhiar thui deuh dawn a, chung hnuah chuan vanah mipui tam tak te aw ring tak ni awm tak hian Hallelujah chhandamna te ropuina te thil tih theihna te kan Pathian ta a ni, a rorelna chu a dikin a fel a ni, a ni chuan nawhchi zuar ropui tak a mi ngaihchin vanga lei ti khawlo tu chu ro a rel a. A bawihte thisen chhuak phuba chu a kuta a lak tak hi a tih ka hria a, Hallelujah an ti leh a. A khu chu chatuanin a chho vang, upa 24 leh Thil nung palite chu an bawkkhup a, Amen, Hallelujah tiin Pathian Lal thutphah thu chu chibai an buk a. Lal thutphah atangin aw a lo chhuak a, Nangni a bawi zawng zawng a zahtu mi lian leh mi te te u, kan Pathian chu fak rawh u, a ti a. Lalpan a thu kan chhiar kan za tan malsawm rawh se. Hei hi. Enge tih chuan vantirhkoh he tun tuma kan zir tur hi sakawlh chhinchhiahna leh tawngtaina a nia, sakawlh chhinchhiahna neih hi a hlauhawm em em mai ni. Volawkna thukhun tak mai a nia, vantirhkoh pathum Vantirhkoh pathum thuchah a pathumna hi Bible-a volawkna thukhun berte zinga pakhat a ni. Volawkna tih chu thil a lo thleng ngei tur kan hriat inring rawh u aw tia warning a ni. In hma in hmaah lir a hming dawn tih te emaw, Naktukah ruahpui vanawn a sur dawn tih te emaw, naktukah thlipui a tleh dawn tih te emaw, a nih loh pawn thim chhah mum mai a rawn kal dawn tih te emaw inring tura warning thu a ni a, he vokhanna hi a pawimawh em em mai ni Kristian te tana. Thubuan bung 14 chang kua chang sawm. Tichuan vantirhkoh dang a pathumna chuan aw ring takin tu pawhin sakawlh leh lem chibai bukin an chalah emaw, an kutah emaw chhinchhiahna an neih chuan chu mite ngei chuan Pathian thinurna huaiin a thinurna no va engmah pawlh lova siam chuan inang a, vantirhkoh thianghlimte mit hmuh leh beram no mit hmuhah chuan mei leh kata ngei sakin an awm bawk ang a ti a, a ti a ni. Hei hi. Mihring thusawi a ni lo a, vantirhkoh thusawi, van atanga thu rawn chhuak thu hnuhnung ber Bible kan hmuh theih a sawi a nia. Hremin an la awm dawn chiang a ni tih kan Bible dawng ngai lo Pathian thu chuan a lo sawi tawh a ni. Chu chu i awi pawn awi lo pawn he sakawlh chhinchhiahna neitute hi chuan an dawng ngei ngei dawn. I awi leh awi loh khan ko ri tu vak lo. Chuvang chuan he thuah hianin kan Keimahniah hian kan inbuatsaih a ngai tak zet zet a ni. Vantirhkohte chuan mi tu pawh sakawlh chibai a buk chuan a ti. Mi tu pawh a tihah khan hmelchhia, hmeltha, mi lian, mi te, mi hausa, mi rethei, mi fing, lehkha zir thiam thiam sang, mi fing lo, zir sang lo te pawh mi a tel vek a ni. Mi tu pawh a tihah khan tawng, Mizo tawng hmang, Sap tawng, English hmang, A tawng dang dang khawvel a tam mai. Kan ramah pawh tawng dang a tam, i ramah pawh khan tawng dang dang i hre teuh ang. Chungte pawh mi tu pawh a tih vangin tu pawh kan tel a ni, a chiang a ni. Chuvang chuan he sakawlh chhinchhiahna kan neng tih hi hlauhawm em em e. Vantirhkoh pahnihna thu pahnihna thuchah hi a lo berah kawng thum tal chuan i tawngtai turin he hetah hianin min ti a. Krista leh a thu chunga rinawmna maw kan sawi tawh kha khang kha a ni ta. Tah hianin i han en leh lawk teng aw. Keimah keimahni chhunga sakawlh zirtirna keimahni chhungah hian ringtute chhunga sakawlh zirtirna hi thil awm thei tlat a nia. Tah hianin vantirhkoh pathum thuchah hianin Chawlhkar khat a ni hmasa ber Sunday serh. Na, tih luihna hmanga Pope thuneihna hnuaia kohhran leh sorkar tanrual tirna hun a lo la thleng tur chungchang hi a sawi a ni. He Sunday serh ruih tirna dan hi a thleng dawn a, chu chu khawvel mi zawng zawng te hian an pawm vek dawn a, a tam zawkin. Chutah chuan Bible vuan chat, He ka Pathian thu Bible ang thlap hian ka awm dawn a ni tia Bible vuan chat chat ngamtute chauh hi mi rinawm a tawp thleng a, Lal lukhum chang tur te kha kan ni dawn a nih chu. Pathian zirtirna dik tak pawmtute kha kan ni dawn a ni. A pawimawh hle mai. Tichuanin chinfelna tur kawng khat chiah chutah chuan a awm a. Chu kan chinfelna tur sakawlh chhinchhiahna, he sakawlh chhinchhiahna rapthlak tak mai nei lo tur hian chinfelna tur kawng khat chiah kan nei chu chu tu nge? Eng nge? Isua chauh a ni. Lal Isua Krista chauh hi kan thlir a nih chuan, Lal Isua Krista chauh hi i thlir a nih chuan, Eng he sakawlh chhinchhiahna hi nei dawn lo a, a khawngaihna te, a thil tih theihna te leh a hmangaihna te chu kan thinlung leh nunah te a lo khah in he nun hi kan nei dawn a, sakawlh chhinchhiahna chu kei chuan ka nei thei lo, ka Lalpa min chhandamtu lo khi chu tu dang chhandam tur hianin thil tih A in chhandam ka ni dawn lo, amah chauh, amah chauh kan felna, amah chauh ka felna a ni, amah chauh ka chhandamna a ni tiin amah chauh kan en hunah chiah he sakawlh chhinchhiahna hi kan nei lo ang a, chu chu Bible thu anga kan kal chat chatnaah hianin a innghat dawn a ni. Khawvel mi hipna aia thawk chak zawkah ama hnenah inpekna kan neih loh chuan, Lal Krista hnena inpekna kan neih loh chuan tunlai huna sakawlh zirtirna thupui hianin min hneh ang a, a tawpah chuan sakawlh chhinchhiahna chu kan la nei ngei ngei mai dawn a ni. A pawimawh hle mai, a pawimawh lutuk. Vantirhkoh pathumna thuchah sakawlh chhinchhiahna nei lo tura vo lawkna thu hian Krista hmangaihna a inngaitlawm taka thingthitna min hruai ngei ngei tur a ni. Lalpa, i hnenah ka inhlan a, ka chapona te, keimahin ka tih vena te, hetia ka tih chuan tihna zawng zawng te kha pai ral thak a, hnuaihnung taka inngaitlawm taka Lalpa nangmah thu zawk ni rawh se, ka thu ai i thu hi dik zawk. Ka ka ngaihtuahna ai ka duhthu sa mai mai ah hi chuan nangmah tih dan hi a tha ber a, i lamah ka rawn kal a, i thu thui ni rawh se kan tihna hianin ama thu kan awihna chu chu kan tana a hlo ber leh kan tana tha ber a ni. Chuvang chuan he thu hi a pawimawh hle mai, a pawimawh tak zet zet a ni. Kan chhiar nawn leng e. Chung lam atanga thlarau thianghlim, chung lam a thlarau a thil tih a thlarau thil tih theihna leh kan thinlunga chung lam khawngaihna zarah thil mak chu thlen tir turin kan dil tur a ni. Chung lamah hian kan dil tur a ni. He vantirhkoh pathum thuchah thu hmanhmawh thlak tak mai hun hnunung thuchah hi puang tur hi a ni. Lalpa tia thingthia kan tawngtai hi Hun hi chu nakin a ni lo a, naktuk a ni lo a, tun hun zel hi, tun darkar zel hi a ni. Chu chu min sawm a ni. Min sawm tak zet zet a, Lalpan min sawm a ni. He thuchah hian Krista leh a Lalthutthleng hual vela chatuan i himna kan chen hun tur chu Hmathlir a nei turin min chawk phur ngei ngei tur a ni. He sakawlh chhinchhiahna hian Lalpa he chhinchhiahna hi ka duh lo tiin nakina kan chan ngei tur chu thlir turin Lalpan min duh a ni. Chu chu min sawmna a ni a, i inpe ve dawn lo mi? Chutia inpe thur chuan Lalpan min sawm tih tak zetin min sawm a ni. Chutichuan, vantirhkoh dang pathumna chu aw ring takin a ti. Tu pawhin tih kha sakawlh leh lemchi bai bukin an chalai maw, an kut a maw chhinchhiahna an neih chuan chu mite ngei chu Pathian thinurna uaiin a thinurna nova engmah pawlh lova siam chu an inang a. Vantirhkoh thianghlimte mit hmuhah leh Beram no Lal Isua mit hmuhah chuan mei leh kata hmeisak hian an awm bawk ang. He mei leh kata hmeisak nai unau. Kan tawng thei a nia aw, kan tawng thei a nia. Hre reng chung hian kan tawng thei. Chuvang chuan tun hun hi Lalpa tawn ka duh lo, he mei leh ka ta hmeisak na hi ka duh lo a, ka tawngtai e. Tun huna ka tawngtai na hi min nga, min nga, min ngaihthlak sak la. I khawngaihna, khawngaih leh chhawn khawngaihna sang ber ka dilna hi Lalpa min ngaihthlak sak ang che aw tih hun hi tun hun a ni, tun hun a ni. Lalpa hnenah inhlan turin ka sawm nawn leh che. A thu kan sawi te Lalpan kan za tan a tharin mal min sawm rawh se. Amen.